clear to mi puite masa in Hector Pro Production YouTube channel hingin chubai ka buk chuwa moina chuan thingka khotlanga zirna in kan nei sang sang te lokolna hun kan mang le do na zone te kan zo tanga tiang chuanin hun man kan tum do na ne clear tu mi puite na top thlanga milo clear sak turin tangen chu ne o tuna hian government primary school 2 muna kan meka tuna hian zirtir tu ten zirtir nan te meka ne kipo lai muna hian school ko local to three na ne sarmarin nan zirtir meka ne hi class 2 ani hi school hin kipo ko local to three na ka kalai ro chuan building hluya alania hluya kan ko local ve to three na ne zirlai na pangte ania class 3 zirlai na pangten ni lama class 4 sari nurun zirtir le me kan ni nan office a hin han lut le don te ho ta nula ro sang le ni miss te te ani ta miss chan pui ani bokani in headmaster hi local lo mi ani mo zo na lo zo don che mi le zo na local ta ka chon zo na pani khat vel riat turang chi pit chan pui tuna hian zo na tlem kan zot chenga ama sabera chuanin riat chun min changa riat lo chun min chang lo mai nga tun din huna hian in school na pangte hi mi engza chingen di le mi somnga le pathum ai chenge mi pa tam jok mi pa hi nei chan tam jok som thung paria ni ani le englo tuna hianin mid day mid lampang te hi in siam ve thinem na pong ei turatan hian kan siam ren kan chol lo re eng ang te hi nge in ei tir ve thin tlang pui sakata voi khat sa kan ei tir mo chuan alu le dal hi regular takam in tunge cho chum tuain man in nei le ko moi le linda ye bilinda le lom pui mo salma ro so zo ve to la so ngoro zo na pakhat le chi tika tang khan nge I tho tran ta hian heta min da hi chumo disney kum ni kum masa december tang ni chu eng subject ngei lak english le maths le evs kala in sa le mai mo ani le pakhat le chi tuna hian zirdir tu hi mi engza chingin ni le pariat kan ni pariat mo khati chin khan ve ro se ni le he lama kan kal lenga sarma ro lo thurenga kalo thelo re sarma ro wa he vamuna save englo zo na pakhat chi eng subject ngei lak ve le
cái English subject cái này lai cha khi là tel thìn mò cái tia anh đi chia lâu nè mò anh đi phật lệ he tí lắm ạ chế về lại hiền zir na mun sang sang hộ mà school one te primary school one te government middle school thing cả te lệ kita chắc lắm ạ dai long tlai te po om bok ani lai mun hi lai tlang thing ka tlang hi thing ka khot lang tan chuanin mun poimo tak ani a zirna mun pui ber ani a lai mun le chevel zong zong a hian zirna in a om vek ani tuna hian kan chhozel don ani dai lampanga kan han chhole don ani lo clear zel don nia kan chho me kan ni dai lampanga a district ang point halai hun hi zirna hun poimo tak mai ani a lai huna hian DLED diploma elementary education course ta hian an zir thin ani tuna hian an zir lai na pang 10 atlang lo thok mup mai hi an zir na mun ber an building ani a the ang angin kan han lut don ani kapi fel natlang ni mo ade venu kha ka du lo male wo tam du ka mo ai khami khamo ai cần khamang tin ro ana calendar le hi pi lal nun feli ani a sala ka lang du lo ne o ilang lawang kaka lecturer ani dai lecturer da kan khut lang val kel riat ki ma pol ho lang ani hi kan khuwa tanga dai ta zir lai kan dai ve ni a lom khop mai cái po hi rong kan noya nei zo che ni laman lo nei ve le nek boka hi dai office ani a da hianin monument poimo tak mai lan tara an endon ani hei kan muang hian hemi building hong tu hi Dr. Arlal Thangliana Honorable Minister of School Education ani lai kha ni a April ni som ni sang ni le paruk dei to din kha alani ani hi library ani a pima zoni na lo thok na sakhop mai la chi lo kan han ti vel mai ti turom lo ema hi pima zoni kan librarian thok me kan ni na lo thok boy khop mai ta hian zirlai te ziratan lekha bu thatak tak poimo tak tak ta hian chiar thei tur ina reng ani library po nei zawin an nei fel fai khop mai a ta museum ti te ni a classroom yan en chinang wen chu class an kal lo ani kan hu ang khan na thoni ania an lo uak ani
he ta India rama mi poimo khovel poina mi ro puya a chiar phak chin India nam la phu tu pu Rabindranath Tagore a thlak te le India scientist ro pui Dr. APJ Abdul Kalam a thlak te no tar ani he mi te pahnih hi lam ro hlun ni tun ma chuan helai dai tlang hi government middle school thingka omna hmun thin ani a kan nu le pa tam tak te lai hun atang hian zirna te ron zir to in mi engemaw zat an zir chuak to nge nge ni lai tlang hi nuam thin khup mai a pathian ni lai a te hian mun thang thang atangin lai tlang a hian an lo leng thina hun hlim om tak an hmang thin bawk ani lai vel a thingkung te hi eucalyptus vek an ni a an upa hlom to te mai ni tun hma kan u te kan nu le pa te middle school an kal laia an phun lo thang lian ta tam zawk hi an ni lai thingkung te hi hei tuna kan hmuh mek hi tlangval te boya ani a thingka khuwa chuanin thingkung lawn thei ber te zinga mai ni top 3 zinga lang phang dai thawin wen hetlanga hian lo phang tangkai hle ani alon ngam na hian mitam takan lon ngam lo ani fak om thin khop mai hun sang lo na ngai hian tlangwal te boi hi kan hmang tangkai thin em ani ole tuna chuan government primary school 1 thingka lama kan han thling ve le to ni ta hian engemaw chen hun hman ve le kan tum don ani helai hmun po hi kan na pang lai kan school kal na hmun vek tho ani ta an lo zir ve le mek bawk ani Miss Mary Hogin Miss Madinge ania hian an office ania helaya an head chu pulan mungzira ani zona hi kan zot lutuk don lo ani mi lo hrethiam ram don ni an thlar hon om ve a tin then khathian an lo du lo thina an du lo chunga ti lui kha dan kal ani a kan ti lui thei don lo ani lo hrethiam ram don ni he chaklok hi diet building kha ani maya lai zong hi diet compound da kani lo bye bye ru bye bye middle school government middle school thingka lama kan phei ve le to mai don ani hemi zuwa hian DK English school te thingka high school te
te po fan tur kan la nei a kan la fang zel don ani hei hi thingka sub center kan nei mek ani voin chu office an lo kai lo ani ta hian health worker pima hmuni le pilal hning mawi te an thok ve mek ani ti kha kan lo hre don nia hi thingka landan ani a pui ve to khop mai thingka po kan hmu thei to bera khian khi til so tilaya son thingka high school chu oma he lai tang hian ke in kan han pan pai ngat ngat don ani hei hi Mizoram Baptist kau ran thingka bikin sak mek ani a kumin hi Mizoram Baptist kau ran thingka centenary akumza na kum ani a November ni sari ni hian lom kan tuma chumeni a chuan he bikin hi lo thei tur le hon thei tura pai fel tura ti ani tuna hian ti na hetia han an mei chuan tho tur lu tu khi om to lova kan zo tho khat to e ko ran ho te tho ho na lein lung rual na azara ani e ole tuna kan hmu mek hi government middle school thingka ani a hei voin chu chunhun local lo ani oma school hin lo khar man vek maya an office chung te le an zirlai na pangte mail utur om don lo ani ma sen school level hi tilan thrim thrim apoi mu a kan tilang don ani heta hian hemi school a hian ke nge poi ko local vele to ani kapa po helai hmuna hian pension thlengin athok ani angai om thin khop mai vo in chu school kan local to na thin te kan han fangkual ani a thil hlui min ngai tua chu atir na sa a lunglen thla khop mai hei hi an canteen ani a ta hian ka u mangai chungi thok ani he school a hian thingka naupang mi thanem takum tin mi somli somnga borvel hi chu admission la zi angan ni a hlai hmuna hian zirna kumtam takkal ta tangkhan an lo kalpui to ani lai skula an headmaster chu tuna hian pu esdel reng puya ani mek ani zirtir tu hi an thanem khop maya ka hria so lo chon tuna han zirtir tu hi som ai tam dei chu an om mek ani helama hian an chu chhum na hmun a oma ta hian midday meal an ei thin ani helai hmun hi kan soi mek
Vic Dar Kama English School thingka chuan hi a helai hmuna pawh hin ke ngei pawh hi ke zuan atanga bultanin class 4 thing ka local vele tawng heng he ni ke hi thingka school a deuh thian zirlai ka ni lai pun ka kal thina donglai school a kum khat ka kal ti lo ka chu thingka muna vekan ka kal ane zirna hi abai thina ne thingka chuak dik tak tila chu tiang chung kan chal ngam i han lut chin tiang hey VK English School thingka student te Miss Nu Nui te Miss Hil Dai te helai hmuna an principal chu pu Walram Siama ni hei upato khop mai VK English School pawh hi school hi mun thang thang an lo nei to a lai hmuna nge hian ke ni pawh kan kal thin ani khati chin kha du tok le ri phot mai la kan la rei vak don lo ni to bernan thingka high school a kan kal dona school an lo la ban lo kan bai saya kan han pan le wang mai don ani o tun ko vlog mek la ya kan soi tel du chu hey a ming te in thiam lo tak chungin YouTube pa channel ka siam ve ni a Hector Pu production channel ka siam ve ni a he channel ka siam chan ber chu engamo mai le thil ho lam mai video post chiam tele tiang han boi pui kha ka siam chan le ka du dan ani lawa ka siam chan tak chu hei hi ni he ka channel hian mi pui te mu tan le mi pui te tan video le thil thang thanga a thalam konga ma alo som zel theinan ka du sak em chu wanga he channel hi ka siam ka ni a ka tum taka chu ama sabera chuan thingka khotlang khovel mit muwa tinge ka tiang ti lar nan le khovel mi te an lo hriat ve ta na siam ka ni a chumi chunga chuan thingka khotlanga kan thil ti channel da tlak video thang te chu tiang la khom le thil poimo kan nei ang te hun poimo kan man ang te he channel a upload le da that zel hi thingka mi puite tan hian nakin zela a hluina poimo em dona thil hlu ani don tlat awangin chu tiang thil chu phak ng tokin he ka channel a hian ka boi puin ka kal chho pui ve me ka ni ti kha mi lo hriat sak ka duwa chumi mai pialama ko than rong bol na ko than rang te rong bol na atam the ang ber he channel a hin rom chop chua ka du thina ko than ho te ta na thil hlu tak le clear le tur ata an ti in ron chop chua then ani a ko than zai pol te ko than natlang ti te ko than thil rang he channel a hian ron chop chua then kha ka tum ka thil tum poimo tak ani ti kham lo hriat sak bok turin clear tu mi puite ka ngen bok chuwa
chu tiang thil chu mi tam tak than chuan thlir pei om lo thil ani fo thina ma se kan thriat tur chu kan du zong le munom kan ti zong chau hi kan ta hian a poimo lova thil poimo zo ka hi chu mi tam tak hen kan thlir pei lo chok thina ni ti hi hria ila thil poimo ani wangin thlir tu mi puitan in thlir pei amo pei lo emo ka ngai poimo lova thil poimo ani wang khan ke chuanin in thlir atan karon chhop chu sak mai thian chu ni ti kha in threbok don nia chumi rual chuan hetiang thil poimo hi kan lo hriat thar zel thainan ti in nang ni po in tran min lo lak puya min support zel turin le hetiang video ka da tem lo comment mi lo share saka mi lo subscribe vek tur point ka som ngal ngeng he bok chu ni ti kha in hredon nia in tan he channel hi channel hlut tak le poimo tak ni sela channel hlut om tak ni sela ti hi ka tu thu sam ber ni bok ani kha kan hriat ta na kan ze tel zok thil poimo ka ti em ania kha kham lo hriat sak don nia tuna hian thingka high school chuan an thleng don hnaya thingka high school ah hian kumina hian zirlana pang hi an nei tam lutuk lova tin poi em mai chu thingka high school headmaster ni thin tungai khan hat in headmaster boral ta kha an sar zual te hian ni kumlam khan chatuan ram lo pansan towa tuna hian headmaster nei lovin he school hi kalme ka nia headmaster tharpo an nei thuai kan bai sei ni he school a ngei po hin kei ngei po hi karon kal vele to thina class 9 to class 10 kha local ve to ni lai mun atang hian zirlaina pangtam takan lo zir chuak to thina ni tuna hi youtuber lar ri tuk tun hnaya 5 nge kha mi singa subscriber nei kai ta sar bena benjamin van chong channel nei tu khan dia an lom pui em ani ani support na le tho puina zara hen ke po voice takin tu ra hian ka channel hi ka kal pui ve me ka hei hi long tlai bi ka chun kan youtuber lar le ming tha em ani a ani hi kan hau tu lian ani phôi lỗ mấy thèm vốn chua khati chin kha voina school rang kan vlog thei chu ni mai sela kan soita kan khan zona hi kan in zot te ulo ma yang nikina tul dana zirin kan in thriat tir zel tura ngai la hei kan kho chung atang khan lai mun hi chu va fal ve hle to ni ki tilai building lian pui kan mu ki achin ka vakal na dait building khan ya lai mun atang hi chuan ava fal ve to hle ani midang ho chu alut man chia hei sar ben adu thlet lo tiang ta ka hian youtuber ta hi kan zakle thin mi then kha thian video lak ta hian du lo thina tiang ka chu ti lui thei mi lo ni du tok meng in sawa in hun man nuam vek ule kan video te kha a chip chiar te ka pe kan du la in hunin a zir lo te ponianga chip chiar zo ka pek na hun tha kan nei thei lo wangin in mi khriat them da kan nge na ni
อันนี้โออันนี้พดอุเลคุณมันหนวมเวกอุเล